Awle hei PWD Minister chuanin Independent Day vawi sawmsarih pakuana thu a sawi a, chu a thusawi te chu eng nge ni tih kha kan han puang dawn a ni. Engtin nge sawi tih chuan tun atanga rei lo te ah chuan kawngpui tha tak kan nei thei ngei a rinawm, PWD Minister chuan a sawi a. PWD Minister Vanlalhlana'n tun atanga rei lo te ah chuan kawngpui tha tak kan nei thei ngei a rinawm tih a sawi. Vawiin chawhma dar kua khan Kolasib Sports Stadium Project vengah Independent Day vawi sawmsarih pakuana chu ropui taka lawm a ni a, Vanlalhlana'n PWD Minister chu khualian a ni a, hnam puanzar pawt pharin parade contingent te chibai a chhang let. Khualian chuan he hunah hian thusawiin Mizoram Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma kaihhruaina hnuaiah Zpm sawrkar chuan theihtawpin ram chhung mipui tan hna a thawh thu a sawi a. Langtlang sawrkar kan nih ang takin inrual khai taka hmasawnna lamtluang kan zawh theih nan sawrkar chuan theihtawp a chhuah a ni, a ti. PWD Minister chuan tun hnaia Kolasib District-a National Highway 306 leh zirusik kawng tha tawk lohna avanga kawng siam leh thuam that hna thawk mek chu sawrkharin a ngai pawimawh takzet a ni a ti a. He kawng siam that nan hian Chief Minister, mla leh Minister dangte leh amah ngei pawhin National Highway Authority-a an hotute leh Central lama thuneitute chhum lo chat lovin a thei ang angin an biak pawh reng thu leh a hmunah ngei kal chilhin kawng siam hna hi chawl lo turin an nawr zel thu a sawi a. Tun atanga rei lo teah chuan kawngpui tha tak kan nei thei ngei a rinawm a ti bawk. PWD Minister thusawi a nia. Min ngaihthlak sak avangin inchungah ka lawm e.